Hello, hello, sai tua khua mi tu te in the vai chi bai vek le cái tai hun a hian in ka thian pa te in tamin ka sia cái tai hen an lam lam don em thian pa ni ka chuan kai pheiula tiang lai all zar tu ka ke ma chaw sai chu ka zak te rewa chuan chuan kan soi tu ten lam an khapin ka ring lo ai tiang lai mi lo lam pui don ani o ka thian pa ti na an sa làm gì không làm được đâu Đâu bằng thế đâu, mà làm. Rồi mệt rồi.